Vawiin tlai lam ah khan motor accident hei Rengtei kawng ah chul ah motor accident a awm a a driver hi thanga a nia neutral rang lam motor yada a nia hei amah chauh hi nge chuang ni midang hi kan la zawt leng a umm hei a hmun kan thleng thla dawn a ka rawn chhunzawm leh ang. Tunah hian kawngpuiah an la chhuak chho mek kawngpui an chhuah chhoh pui chiah a ni hei mi kan thahnem khawp mai. Aw vawiin hi ni 19 May kum 2026 thawh leh ni a ni a hei helai kawng hi Chalrang leh Riangtlei inkar a ni a Riangtlei kawng hlui thin a ni a. eh feh kawngah eh kan hmang zui a kawng pawh hi kan la eh kal lun ang reng viau va hei hei hi a ni a gpay bul eh kha a ni a tichuan hei vawiin hian new chalrang motor a accident a iada a ni a khu khut ami khu a ni a sawlai kawng thlang atang sawnin a tlan liam a tichuan driver chiah a chuang a driver hi eh new chalrang lam mi a ni a thanga a ni a van duai thlak tak maiin a hmunah boral nghal a pawi kan ti hle mai a amah a awm a ni a thanga hi ah kan eh khawngaihin kan lainat khawp mai a. Tichuan, saw laia accident na hmun atang sawn kan va kal anga kan han en chiang vel anga a accident dan nia kan hriat te pawh kan sawi tur a ngai la, a chiah kha chu kan hre chuang lo a, chhan chu engtianga accident nge tih kha kan hre lo mah biak tur a awm lo avangin a hmunah ka chhawn lovin a boral nghal a, chu chu chanchin kimchang deuh zawk motor accident dan leh tih vel kha leh accident na hmun te. Ka han thlir kual zuai zuai dawn a ni. Umm hei helai kan hma hi accident na hmun chu a ni a helaiah hianin hei tah hianin a tla thla a a ke hma lam kal lam heti zawnga phei ti zawnga phei sawh a ni a saw lam pan sawn tichuan eh sawhthing tam vak lo phurh tuma kal ni awm tak a ni a kan hmuh ang khuan a lum thui zawng hi meter za vel zet chu nih kan ring a hei hi chul a ni a tuna chul thar chiah hi a ni a tichuan hei helai tang hian a lum thla a a in bin thla deuh a ni mai thei e hu marawh chu tuna awm dan zawng khu chu awm dan pangngai zawngin an awm a. Khut ang i khuh nia tikhuan eh an lum thla kha a ni a driver hi eh kan eh a lak chhuahna ah kan han tel hman ta chiah lo va tihian helai atang hianin hei a ke hma a ke hnung hi lah hianin a tla thla ni awm tak a ni hei salai saw a ke hma eh lampang. Ni awm tak a ni a, hei ruah sur hlim deuh lai a lo ni a, kawng sir hi a lo nem ve deuh hret bawk a, lei hi a zuk dai hmuar hret a ni maithei a, kawng hi lian lutuk lo a, chuvanga lum thla ta kha a ni hmel a. Tichuan driver hi kan sawi tak ang khan amah mai a chuang a ni a, tichuan khulai motor dinna bul maiah khuanin lai khuan a vawrh chhuak a eh driver hi tichuanin eh a hmu hmasa tute va thlen chuanin a mar a lo la awm ni awm tak a ni a amaherawh chu an thlen atanga rei vak loh ah khanin amah pawh biak theih mumal eh a ni lo niin a lang a tichuanin. A chat thla zui nghal a ni mai awm e. Tlangval tlawmngai ten chalrang lam atangin eh information an dawn hmasak ber atangin eh an tlan phei nghal a tichuan an va la chhuak ta a hei helai hmun hi kan sawi tak ang khanin hmun eh awih ve tak mai a ni a hnung a thlang khu a lo zawl leh deuh mahse helai bawr vel taka hi chu a awih phian a tin lung hmun deuh a nia hei helai vel hi hnim in a bawh deuh avangin a lang chiang lutuk thei lova heng lai hi lung hmun a ni a tichuan helai atanga lum thla hian khu khulai zawlah khuanin motor khu a zuk ding ta a ni motor pawh khu a chhe hneh ang reng khawp mai a kan hmuh ang khuan a. Hei motor lan dan a ni a kan lainat khawp mai a motor chhia a chhe nasa a pawi kan tih pui hle mai a engpawh ni sela tun ang lai a motor han tlan hi fimkhur a ngai ang reng a chhan chu ruah sur han tla zeuh nia kan hriat hian lei hi a ti nem ve thin a kawng sir kawngkam lei te hi lo ti nem ve thin a chung chuan ah han dai sual palh kha awl ve a ni chutiang ah chuan driver te pawh kan fimkhur a ngai khawp mai fur khua la ni chiah lo mahse eh ruah tla zeuh zeuh a awm tawh a hetiang kawng te a tlan hi chuanin thlang lam hi han dai lutuk loh deuh te pawh a tha awm e chutiang chu helai accident eh thlen chhan deuh ber chu eh a ni ta a ni. Engpawh ni sela Thanga kan khawngaih khawp mai a a boral hi Thanga a ni a driver a ni a amah hi kum sawmli panga bawr niin ka han hria kan tla confirm chiah lo a kum zat kha chu chutiang vel chu a ni a ni chalrang lamah vui liam tur a ni dawn a ni tichuan. Kan sawi tak ang khan hei helai kawng hi a te ang reng khawp a, amaherawh chu heng lai hi lo neitu tena kan thlai thar leh tih vel kan phurh chhuahna ber kha a nih avangin kan hmang rim ang reng khawp mai kan sawi tak ang khan Iada a ni a, tuna accident pawh hi kawngah hianin a chep ang reng khawp mai a, kan tlan fo tawh thin a ni mahse tun ah hianin hei ti hian accident kha an thleng palh ta kha a ni a thirtu te pawhin inlainat kan han ring a kan sawi tak angin tunang lai kawng han zawh hianin kawng sir hnim deuh te a lo awm thin a fimkhur nan te pawh hmang zel ta ila motor neitu chhungte kan lainat khawp mai a a thi thanga pawh hi kan lainat hle a ni tih kha kan sawi ni ta sela. A tha nge. Aw tihian a ruang kan han la chhuak a tichuanin new chalrang lam kan pan thlak pui ang a kan sawi tak ang khan amah hi biak theih a lo ni tawh lo a a mar erawh kha chu thlen hlim kha chuan awm niin a thleng hmasa ten an han sawi a amaherawh chu thlen atanga a rei vak loh ah khan a mar te pawh an awm lo zui mai kha a ni ta a engpawh ni sela accident tawk te. Kan lainatin kan khawngaih khawp mai a, Pathianin awmpuiin thlamuan se tih kha kan tawngtai sakna ni ta sela thlirtu leh lo entu zawng zawng te pawn lo tawngtai pui ula kan duh cheu a, kan han ngen cheu a ni. Information kan dawn dan kha vangtlang lam vangtlang lo atangin motor accident hi a thawm an hria niin kan han hria tichuan thawm an hriat lam an han en chuan motor accident hi an rawn hmu ta a tichuan keini chalrang lam an rawn phone a tichuan chu chu information kan hmuh dan a chu a ni a khawchhung information pe in a thei thei khawchhung a awm in a awm te kan han tlan nghal a tichuan a ruang chu kan va la chhuak ta a ni pawh ni sela kha ti chin kha duh tuma kan report han pek theih che ni ta phawt sela thil tu zawng zawng te mi tawngtai puina kan ngen a in zavaiin tui lo tha leh vek ule.